Umm vawiin chu Kolasib Rengte tlang sang lampanga hliappui zau a kuhva huat in fang leh tiang kan kal phak tawk chinah helai hliappui zau hi a nuam khawp mai a National Highway atangin chhuah lampangah a peng a helai hliappui zauah hian. Chhungkaw 22 velin kuhva hmun siamin eizawn nan an hmang chho tan a, thenkhat chuan an hralh tawh a, thenkhatin an phun belh mek bawk a. Tih tak zeta kut hnathawktute hmalakna hmuh hi thlir a ruam thin a, chuvangin tun tumah pawh hian A tawp thlenga min lo thlir sak turin kan ngelin kan an sawm nghal chu a ni e. Eh vawiin kan tuanna hi nuam asin saw Seluibi hydel project tuikhuah tlim put mai a tichuan he lam hi han thlir leh ila. Helaiah lah ni se khu chemphai lei let kha lang phei ut mai bawk a han hawi kual ila kan awmna hmar lamah hian hei kuhva hlir mai saw sawng te saw kuhva vek a ni saw a hmuh nuam asin hei tihian kawng atang hian a hlo a a hla lo a. National highway atang pawh hian khilai khi national highway kha ni mai a khi tichuan hei hetah hian lo chhuk thla nuam ve khi highway motor tlan te pawh a lang thei ka lo zoom hman lo a tlan lai khan khi khi highway kawng kha a nia hei hla lo khawp mai. Chuan hei hetei hei mahni kan kal a hnim deuh pawh kha a lo fai ve tan ta hmuh nuam tawh khawp mai Selibi tui khua pawh a lang thui khawp mai hetah khitah khian tichuan khi kan thlir mek hi North Hlimen khua a ni hi eh hmuh nuam khawp mai. Eh hmuh nawm khawp mai hei kum hnih kum thum an nih chuan a rah te pawh hi lak ve thei tawng a eh nghah leh lam khawp mai a ru pawl ho khan ru tawh lo se la buaithlak deuh chu kuhva huan neih pawh hi sum leh pai tha leh zung seng tu te ai hian seng ve lo tu te an lo hmanhmawh thin a a hlawkna tel hmasak hi lo inchuh thin hi buaithlak a ni. Pu Thuam hi tui zeng pawh nei tha a nih hi he thlam pawh nei nuam khawp mai hei he he lamah sintex te pawh a awm a aw e nuam viau a ni hi e balhla tuk tur te i va hmu lo. Pu Thang Thuama a ni lo a ni hi chu Pu Thuama a ni aw Thang tel lo aw Thang a tel lo Kolasib hliappui zau nei tupa huanah khan an fel a ni vawiin chu Pu Thuama hi kuhva a nei tha khawp mai e he hei kan sawi tawh kha motor te pawh luh theih hei hu motor te pawh a ding a ni. Helai zau hi nuam khawp mai. Helai zauah hianin chhungkaw 22 tawrh pu Thuam. Tlang atang sawn va la rawh. Umm. Chhungkaw 22 velin awmin ka hria. Ka hriat sual loh chuan helai hliappui zauah hian kuva ching vek. Pu Thuama hi a nei thar hma pawl tur a nia thei pa tawp a ti tak tak tu ni bawk a. Eee. A inseng nasa bawk a tui bawk a tunah chuan a hma bak chu hausak chiah a ni tawh e hei Helai zau ho tu nu teng te pawn lo awm a nih saw saw. Eh eh engzah nge ku vai chin ve le. Kung sang hnih vel chauh maw chin a. Ani pawi hausak chiah hma bak tawh aw. Eh hei an lo hahchawl nih hi thlam ah. Umm khilai khi reng te tlang sang tichuan chhuah lamah khan an hawi a hei khulai khu lo pawl thui khawp mai a ih eng dang ni lovin khu khu Selui bi Hydel project kha a ni a megawatt zali pe chhuak thei tiin ka hria helai Serluibi hydel project hianin tichuan hei he lamah hian a inkhawh tichuan sawmi kan hmuh lai tlanga saw ih sai pum a ni saw ti lai saw. Tichuan kan han hawi chho leh deuh a, he lamah ding lamah kan han hawi chho leh chuan khi tilaia khi ih khua kan hmu leh a, khilai tlang khi North Lim en tlang kha a ni. Eh a nuam khawp mai. Pu Thuama huan hi tlawh tham a nia, ani hi chu a bei nasa bawk a, khi khi lampang khi kuhva huan vek tho a ni, helai hliappui zau hi kuhva huan deuh vek mai a ni a, tichuan helai zau ah hi chuan Pu Thuama hi tih tak tak a ti tu a hma la nasa a ni bawk a, kuhva huan pawh hi a nei zau a. Hei kum thum vel a liam leh chuan kum khatah hian nuai sawm chu lei hrim hrim tawh ang a puitlin that chuan ah a ru pawl hian ru lo phawt a a thawk hah ve lem lo ho hianin a hlawkna tel hi an tum a a buaithlak khawp mai hei helai te phei chu a zawl rem tha bawk sia hei. Pu Thuama hian swimming pool siam a chak khawp mai a hei helai te pawh hi swimming pool tur a nih ka ring an lo lai khuar a mahse hei tui lakna hi hla deuh hlek a an la puitlin lo a ni kan han kawm chak viau na Pu Thuama hi a inkawm lo vang ih ka thiam lo a ti tlat mai a an zau chanchin te hi han sawi se. A ngaihnawm dawn vei nen he chu tikhuan khu kan hmuh ang khuan kawng te hi a tlang tha khawp mai a khu awm put mai a khang hu te zawng tah thei hai balhla eng eng mawni tam mai helam hi chu phun thar lam a nia a la lian vak lo hei hi pu thuam ni kum lama i phun tihna umm ni kum hmasa te a ni tawh ang e sanghnih sawmhnih pathum leh hnih lia phun ho maw heng ho pawh hi hei dung chen chen an ni tawh helai Liappui zau ram hi a ngeih viau a niang kuhva hian e hei. A kuhva huan lam ah hi hmuh nawm a ti deuh niang hei eng nge hma lak dan te a inzawt tiang tikhuan kawm hi an duh lo zel a buai thlak lutuk a ni hei a nuam khawp mai umm tikhan. Vawiinah Pu Thuama huan tlawh vawi hnihna a ni a hei thlam pawh hi nei nuam a ni aw tihian ah a hmunah phei chuan a dai dup mai a ni angah hian tihian kawng a chhuk thlai hianin ih chem lui a zuk thleng a ni helai kawng hian amaherawh chu chem lui thleng tak hi chuan motor chu kal thei chiah lo mai thei a. He thal lai hi chuan engtin tin maw chuan thleng thei mai thei bawk tichuan hei kan hmuh ang hian helai hliappui zauah hian kuhva hmuh hi a nuam em em mai a kan kal tlut tlut mai a ni hei motor la lut thei a kan hmuh ang hian chin khan scooty te kha lo ding a ni khan lo haw tawh a ni awm e khang hu lam pawh hi tha engpawh ni se kut hnathawk tu ten theih pawh tawp chhuahin thi leh thau pawlhin sum leh pai nen. Kawl a ni chhuak chhiarin a sur a sa hnuaiah hna an thawk a hma an lak laiin. Thawk ve lem lo, a hmun pawh nei ve lem lo ina a hlawkna tel hmasa kan tum fo mai hi helai zau ami te hian ah an tawrh ber in an sawi a khan a chin khan saza te pawh a lawm an ti sazu ah ah sakhi te pawh awm an tia. A saza phei chu len hmel khawp mai an tia kalna vel khan an en a kawrel rul mai a saza hi a lian viau a niang ka ring eee umm hei hi sam leh dawn nia lo in tar leh sauh sauh tawh mai a he a nuam khawp mai. Eee hei zau nei tupa thlam chu changkang satliah lo hei ei tur pawh changkang khawp mai a artui kan a mawni ka hrelo tui viau ang ei te ang eee a zau nei tupa lah inkawm a duh der bawk si lo a a thlam te hi nuam a nia helai zau ho zawng zawng tui in tur pe tu P_H hi. Department a ni ringawt helai chuan aw zaupa tih takah a kal apiangin helai hianin ei tur bakah tui sik nen ti hian helai zau kal zawng zawng innghah khawmna a ni tawp amah hi headquarter a ni tawp mai a ni helai zauah chuan aw. Hei thingpui te min lo siam a an in ang e tui viau ang hei hei kawng thiam riau Selui bi hydel project chu kha kan thlir thin a e vawiin ka pheikhawk bun hi fuh lo a nal em em mai a. Khu khuti lai khu chem lui ruam kha a ni khulai ruam khu a lang pha lova chem lui tak mai hi eee hman la nasa bawk a hmuh nawm khawp mai umm eee. Kan kan huan ram chin chu kan kuhva hi tha bik hei englo kan enkawl uluk deuh hlek a maw. Chuan nih khu lampang khu ama ta tho maw? Aw khu ti lam khu bil khaw thlir mi ta chu ni ta vek a ni thlang lam khu. Kuhva khu khat hlawm lutuk a a mumal lo a englo dan khu. Saw lai ram te pawh saw lova chi nih saw mawle a ram saw. Ngaw khup mai saw lai khup ram pui tak tak a ni. Mahse ram saw rem lutuk lo nge mawle saw lai saw. A awi deuh mawni saw lai saw. Mahse khu electric hrui chu a kal that viau khu mawle. Nia. Kal tha lutuk. Hei hemi electric hrui hi Selui B Hydel project atanga lo kal a ni maw? A nih hmel ve. Tichuan Selui Hydel project atangin ih bawk tlangah New Builumah ah sawn an electric hmunpui awm a tah chuan a chho a ni eee khai va nuam em em vi hmun nuam tak a nih hi nawr hlim en tlang lang phei ruih mai a. Thing thelh tih te eh hmar chal tlang tih te lang chho bawk a. He kawng pawh a nuam khawp mai. Chuan ni Pu Thuang hemi kawng thlai hian in chem lui khu zuk thleng phah em? Aw thleng phah mahse motor kawng tunah hi chuan a lut chiah lo deuh a, a thleng a pawh thlak theih. Tun hma an laih tan tir chuan auto pawh in chem lui thleng a kal thei a, mahse tunah chuan enkawl zawm a ni lo a. Hemi zau ho chin deuh ram chin hi chu tia motor kawng hian a pawh thla vek. E han enkawl deuh chuan motor tan phei chu kal har miah dawn Har miah lo chu. Thla lah chuan han siam deuh chuan a kal thei vek. E. Kuhva phur tih vel te pawh maw. A nih chu a. E. Thuneitu te lam pangin ngaihven deuh se that chu thil ti thei deuh ten maw? Thil ti thei deuh ten. Hetah. Kawng hi that phawt chuan ram hi tha ni mai. Umm a dik chiah kawng a that chuan ram. Kawng hi that lo chuan ram a tha. Ram hi tha chu ni mai a. Umm aw le ti zawng kha vawiin nia Pu Thuama huan leh chheh vel kan fanna. Kan duh tawk anga nakinah tunah chuanin a ral lo tam vak lo a rah awm chhun khan lo hral vek tawh bawk sia eh hun remchang hmasa kim chang zawkin an kuhva hral lai te nen pawh la thlir ho theih in beisei ta ila tha awm e engpawh ni seng tun tum atan chuan. Kan duh tawk rih phawt tak a, he kut hnathawk tute helai zau kuhva huan nei tute eh Pathian malsawmna dawkin lo hausa thur thur turin eh duhsakna kan rawn hlan a ni le in zavaiin mangtha leh phawt mai u le.